RUNMAWI TV thir tu te hin sawa in sibele vekule hetu na hianin ni som pasari jinglamdar thuma kangta Treasury Bazar akan kanom meka tu na hianin Venghlui local council te chuanin veng pumhua pa natlang kawin anmani ramchin Venghlui ramchin lama hianin bazar seat kha sakchat le antum meka tin he in buat sei na te natlang te akal meka tin he kan huang hianin thing sei te po a om cheu to ta chuanin natlang hi an kal pui meka nia ale tu na chuanin kan chhuah anga engtin nge in buat sei na te tin natlang te an kalpui kan en hodo la di kapu I ha to em hallo kan lo theng ve sia voi na natlang in nei don ti na mi ani hi veng pum hua pa mi veng pum hua ania ma se an au tlai de wa na thoni te lo ni office kal tan takan oma an si teng zang nge siamin tum hilai hian ka khre ve me lo ole hei tuna hian kabula hianin riu bena pa kha oma ani hi bazar lama changin engting nge hei Venghlui an san sa charup ta me sia engting nge bazar lam ta hianin mai no lak pui dan malak pui dan han ti chuan ni Venghlui local council hi ama po min hum tu te khan nia chuwanga enge ma chen thu thei kha kan nia an chunga point kan loma bazar ang po khan ti chuan association ang chuan alaya kan dinga ti lo te lo thil member nor na wangin le kan lungrual na wangin ti jok te ang kan chukta khani maya amar chu hela hen kan ramani an rampo ni renga Venghlui chu heten na tang ten non ko chuan ke di chu kan chut le theina ni helai kan bazar hlun ber mai kan ngoi kha kan chan le theina ni chuan Venghlui hi kan support ni kan ding tlat ani mai voina hen tin he na tlang te po an ron kowa ti chuan bazar a thu te po a thei the na tlang turin kanin puna om je bera chuan kan chut le theina tura thu nei tu ten min ti saka aram nei tu ngei pon thu tura min ti kan chut theina e zon nana kan mang le thei don ni phot chuan Venghlui local council eng lai point kan support reng ani tak chu ti chuan engza veng ye bazar lam panga changin ron thok chuak thei ni sia an na tlan turi kan siat lok lo wangin azat che chu ka thei lowa enge mozat chu kan hatla nga tu na po hian tin Venghlui local council sim hian anti tur takan ron ti pon ka sia achan chu he hian ramani ama point seat fee zong hi Venghlui ramalut ve kani Venghlui local council lut ve kani anin en kol na ni veng chung in real bol na an man chang kai berani ram dang bazar dang pe kan ni si lo chuan hetia anni na bazar an chan ngot hi chu adik lo chuwang chuan ram hi mule sela I pelenge ro se ti hak Venghlui local council poi ka du saka kan ka soi ve sim do ti chuan kan thut le theina turamin siam sak thei ni phei chuan bazar chuan helai thut hi kan du ber chuwang chuan kan phat san thei lowa tian a chul thokin kan hlatlang chun chom ve le ni ole khati jong kha tun din huna kan ti chhuah thei te chu ania ti chuanin thu nei tu sang jok te sarkar lam te po biak na hun kan nei thei tu ranga ila thir tu mi puiten min lo chang cheu turin kan som boka cheu